ole khir tu te in lo dam tlang em si bai le vek ule hey tu na kom na hi kan in ania hei hi kan garage ania kan garage ha hianin motor da lovin ti hian kan hmang tangka ya home gym atan kan hmang ani a rei lo nan kan soi zok zok anga sang ni le som pasari atang khan gym han ti mai ila a hmun tak taka ka kal ngai lova ina ka ti mai thina na sang ni som pasari tang khanin ka thia mang tokin ka tan ve ni chuan hei tun hi sang ni le som ni pahni alo ni tareng maya kum thum li lai ka ti na alo ni ve der to ti na ani chu tin ka ti tan khanin in kan la le lova apartment a kan lo oma sang ni le som pare tang khanin in te kan han le ve a hei ti chuanin garage hi kan hmang tangkai chhun zom ma vo in ni hi kan thleng ania eng pawh ni sela kan tong zung zung ngai thlak lam hain lo chak mai anga hei gym ka ti chan ka chu ni danga te pawh kan la ti le tura ngai la zau zok tin mi tam tak request te ka dong thina i gym lak dan vel te taksa achu ti lai bi ka khati lai bi han ti dan vel te ron ti lang la han tiang chi te om ve thin ni mo ka tum ve rang tho kai po hen min request lo ma sala kai ma hobby ni ve wang hianin ka tum ve rang tho mo amaro chu hun pe khi angai ve thina chung te ni wang chuanin kan lati lok thei lawa kan lati zel tura po ngai la hai dam chung ni maya video drop te po hi dam chung ni maya chumi kum thleng chu ka tiang ti kha om chuang lawa gym te po chu tiang thau chu ni a chu wang chuanin eng emo kan ti kar vela achangin gym te po kan ti lop lop chang omang chu kan lati zel thawanga chung ta chu ni a kan soi tum taka chu fitness lak shim gym han lak shim hi enge a that na ti chuanin hey mai chia hian te khin tai la fi azwal ta mai che pian nal deuh kan hmu chuanin an mel chiamon mel tha mon hang emo clearan lo chuan an zaum ani mai chia bi ka hena fi ma tu man kan hmu sit ngai lo reng ani chu tiang thau chuanin mi pa te po hi kan ni ve thau ta mi pa pian in fit tak mani to ka in fit moi tak kan han hmu te hi chuanin an zaum riau mai ni tu te po in eng nam mai nan hmu sit ngai lo kan sang emo kan hniam emo mo ke ma ni to kan fit that hi ani ber maya kan soi tu ma chu wang chuanin fitness in lak fit hi apoi mo em maya fit pia khanin taksa te kan bil theya mo kan taksa ne ang to kan lian emo kan te emo kan taksa te ang te kan tiang a fip that mo a khal that chuan ti to ma khoi hmuna po engrama po zan kai poisan vodong churang mi tenan hlawang tina ni chuang lovin hei mi tenan en tleu lo ta hrim ta ni chu tin abaka body nal tur hianin pian ken om ve thau mo pian pui engma ti lo ma san nal ve to om the amaro chu chung ta chu thilwang ani a big takin fitness ti tama piang te mo teima piang te chu tiang body chu atambi kani chu wang chuanin mai pa in tunlai khovel pum pui ni eng nam poi na an mamo ni he thil hi chu wangin eng sa khua po ni se eng nam po ni se mo fitness rim hi mising ni to phot chuan a maya pa in kan mamoa kan ngai hluvek a soi sel tok ta chuan om chu te po chu han soi zaw cha om khop maya hai soi sel hi atlang pui thu in ti pe si lo ot ve top si ang chi ni bei dong ril ru pu an nit lang pui thin hetiang ang ron deu so ron soi chia ti veli chu a chan chu mi in fit sek tak mi fing ka ranem tuk ka soi don chuan an tam to soi sen chi po ni lo ama saberin arnold ti top mayang rambo te actor pui tak ho hi an bon lom lu to ni tu man ala wan ho savek kairi na kan khiat tok vel hi chu bob lok te ni ta chu wang chuan a soi sel te po hianin ani na taka chuan an ot vek ti riat tur ani gym la ka hian gym la tur hianin taksa fitness te body build tur hianin enge poimo ber ti hi toitein kan sei zong lo chin chia ruo enge poimo ber ti chuan tumru na tin tei rei pe kum khat chau kum ni chau kum thum chau atok lo long term anga kan nei ngai chu wang chuanin dam chungin ti mai tur ani chu kan chin chia a thale in ka sia in soi tur le body nal nei tur hian enge poimo ber ka soinon leang
tumru tuar chel tuar pe mo tei rei pe angai bungro changkang ain rilru changkang apoi mo zo okay bungro nei that ain rilru that apoi mo chu ni top mai ni amai ro chu ta chuanin kan soile du chu gym mun tak ikal the ni chuanin number 1 chu ka support lu tuk che kal nge ro ikal the ni phota hun inei ni chuan a thaber chuanin khiat chian khiat zau khiat tam a step by step khiat po ha pakhat na tan chon apoi mo ber ani ka soi sel mi lo amai ro chu i home gym ti kan dia wangin ka ti chin keima experience atang ka soi dona gym mun tak taka ikal theilo mo bungro tha inei lo mun tha inei lo ani point in soi zoi du tak taka tak samoi te du ni chon lungai reng su moi min tilutuk lo mai thayanga ama ro chu moi lo ai chuanin moi lam chu ke po hian ka hnai ve to ni tuna hianin chumi kan soi du chan chu mun puya te ka kal lo khoya ma ka chuak wak lo ka wak chuak lo khoya ma ka in sign up lo ni ina vo in ni thlang hian kum thum li vel ka lo ti to ta ti zel po kala tuma top chin om lovin tei rei pe kan ti to ha chuan hi long term policy ni fitness reng hi rei lo te ta ni lo sim dam chung hen kan mo ni mi sing te hian mo dam chung in kan upatual tu la kan mo tual ani zok ani na taka chuan chung ta chu ni soi toy don panin soi se hi ol khop me he thil hi tin ina bulitan don ta eng tin nge enga tang nge bulitanang bungrua ka nei si lova ina ti tur point bungrua ka nei tlat si lova iti ni mai thei ma se lung lai tur om lo ni ka experience ka lo khil lok chawnga kati kum sang ni som pasri atanga som pariat som pa ko kum tir thlang khanin bungrua pakhat ma ka nei lo ni kati to ha bungro changkang nei ain ril ru changkang nei poi mo kati to ha chu wang chuanen karil ruin katuma katum katirua phusa patang bul katan mai ani phusa phi atira chuanen voice som katia voice som katilea voi khata voice som po kati thelo kati lim chuanen masala tikhan voice som kan tia kan ti det deta kumalo vei chuanen dar kar khata zahni te kalau ti thei ta ni chuanin kumalo vei zela akum ni na chuan dar kar khata khanin voizeli kalau ti thei ta atoi zo in soitai la tu na phei chuanin minute khat chungin voice chuang ka push up thei ni non stop in amai ro chu non stop reng khan ati thei lo ta chuanin thil dang te tikual kan ni wang khanin push up chau lo po kan tikual ta chorualin minute somni panga hianin push up voice anga te chu ka timhan hle ni tikhanin a rei chuanin har salo te in I ati chauzel thei ni chu wang chuan beidon mei tur ni lo push up tur hianin mun za wangai lo fit rukle fit thum vel mun oli nei chuanin a thei reng to khoi mun a poti thei ni mani khumbula poti theya chauka poti theya mo chu wang chuanin chuan lam kan siam kual vel chu kan tum tak lo ti na ani ka khir da na tang chuanin amaro chu hrisel lo na chi sang te wangin mo I thil hanti thei lo na chan tur te chu om mai theya kha chu ka soi tel lo mi hrisel pa ngai kan ni chuan kan thau mo kan cher mo mi hrisel pa ngai kan ni phot chuanin I chuan lam kan siam vel te hi chu mo chuan lam mai ani I kan tum tak lo wanga ke chuan ka ngai ni a chan chu ke man ka pal tlang tlat chu chiang takin ke ma han ka pal tlang ani push up top mai ro a chan chu push up hian man ruwa bung ruwa eng ma nei ngai lo reng ma se push up ina ar khin chua chu enge ti chuanin hey mi zo tong kan soi me nga sek malam sek nung lam chuanin om te ti pawa tin zia ron tilanga tin dar mo dul tha tang eng kim hi push up a hen akim em mai ni bung rongai mi alo
a chan chu ike mor le ikut morin le ya dai ta khatia in nem reng ani wang khanen eng kim kha atang vek ta a effect vek me ni chu wang chuanin bungrua in ei lo ani chuanin lo push up ve top me ro bungra nei kha in nei the chuanin a tha ama ro chu nei lo wangin ati ve theilo anga ngai na kha tak kha a tha lo ni kha kan du ni chuanin kan push up mai tur ani chuanin tuna chuanin chu thil dang ka ti kop ta lo ti kop mi alo po lo ni la push up ka du tok em ani a chan chu in elna va tel chiam tur ta kan ni lo ka ti chan ber po hi competition a mo in fight na hmuna mo boxing mo fighting chi sang mo ha tianga va tel tum kan ni chuang lo model atana fashion va show vel chiam po ka tum chuang lo mishing ni phung sim a hianin kan in fit that chuanin khoi hmuna po hianin confidence kan nei tha em mai ni kan confident em mai ni chuan min ti risela min ti phura tin khoi hmuna po khoi lo wa wak chuakila mi ten min en tleu lo eng po ni se tin thiam thil i nei lo ni mai thei sum le pai i nei lo ni mai thei i ho sa lo ni mai thei a i zai thiam lo ni mai thei eng thiam thil ma i nei lo ni mai thei ma se i body anal tlat i body in fit tlat chuanin mi thlir i hlo i thut pon an thlir ang che i din pon an thlir ang che i mut pon an thlir ang che tuna thiam thil nei bik te chu an thiam thil min an khiat chawin an thlir mo an ho sak zian khiat chawin min an thlir an zai thiam ni tian khiat chawin min an thlir khatiang zel khan thil thiam thil kha chu kan thlir thawe a hlulu tuk ka sai sel mi lo ama ro chu eng thiam thil ma nei lo ma la mei channel kan ti te mi panal kan ti te hi thiran lo mi ta lat mo kha sim kha avelu kha a bon lu tuk sim ani a top nan sei don lu tuk tlat ni danga chi rang te a tong chi te in emo ani lo le daron show ve langa tiang chi te mo soi fi na te mo eng mo te kan la soi chauzel tu rangai la soi tu ra tam lu tuka ang po ni sela hei voin in ka thlenga kan no te ber david a hianin papa push up dan thar ka ria sinatia push up tur hen min lo chawe em maya chon kan gra cha kan luta ani na taka chuanin kan gym kan workout zo to ni tun hi kan zo to a chu tun hi kan bang to do na ta chuanin in lo mu ve tan sim kan pa fa za hianin push up voi som nga theu kan ti do na ni kan han tianga voi som vel mo kan tianga kan chol de tanga kan ti lenga kan voi som nga thin le kan du tok don ni thil dang te po so to ra tam lu to ka ma ro chu he video tan big chon kan du tok pho tang vivid in ring mo push up kan tan ma lokin he ka fapa jididia lal chan hima hania ka fapa upaber hania tuna han kum som pathum lut lim ang hania ni he kum som pathum mang chau mek ka tuna han fit nga le inches riat hania thang du hle maya tin ni chen khan karon tong chau maya he push up ma lokin karon tilang zuai nga ani hi rit choi ka phal mi alawa voin ni thlang hian rit choi hi kala phal reng lawa ni choi phei chu chak thin khop maya ma ro chu thang zel se kala duwa push up kan ti na a effect that zia ron ti lan kan tuma ti hena taksa te ron ti langa hey ka fa te hi tu ma hi workout tur hianin ka push chiam ngai lo ka ti thir ngai lo ni tiru ka ti ngai lo sim kum li meu ka han ti ta ka chuan hey kan ti dan hen lo copy ve tok mai ni khami chung changa po khanen nu le pa ten kan fa te hmuwa an ti ve se ti kan du mo tong chau ai chuanin tong po kha thau ta tong chau ai chuanin practical ti ngei apoi mo zia te po he lang hle nin ka sia push up hi alo ti ve zia thina school ban hianin tuna patron a thei to khop maya lal zen tang lok te six pack hi moi hle maya 2 4 6 mo nakina patron 8 na te po halo la lang mai the chu ti lai ka ra chuanin pack chung chang hi han sei zuai la toi tein hey mishing mi then khat te hianin six pack nei kan tum ve teng an tia hey a number zong hianin du za ta nei ngot theilo a chan chu i taksa chunga khanin
kan vun hnuaiah hianin ti om ta kha nin hei zia mo zia hian nei sa vek ani du a kan siam dang lam thei ni lo pathian min siam dana khanin chi sang kan nei a then te chu pathum te pahni chau nei te pariat nei te poruk nei te pali nei te an omani kha anei tlem khan nei tam tum ma se anei thei chuang lo kan taksa betsa nia kan vun kha acha kan thau le alang lawa kan tak kan vuna pantel tel le kan save kha aran lang fia tel kha ani mai ani chu ti chuan a fia thokhat viawin ka sia chu ai fia te pon soi le te kan la tu mang chu idar khan ti te idar tiang ti te tiang khanom thlapa ngai te nunglam sama ti song trăng te thil danga ti mi alo push up effect that zia chu hei nung lam po hi siam vek mai ni ri choi ka phalo chan chu la sang se ka duwa push up te hi chu ri choi ni lo wangin than ati thu chuang mi alo ta chu wang chona poi mi alo wa tiang te khan ya chun iban kha eng lo lok te hian te tricep hei kum som pathum chaw la nia ri choi mi lo po hianin a sek thei hle thawani ti hi chiang ani phei hi chu ataksa hian hei thau chia hi anei lowa ama hi azanga a infit maya ti rol hian a khata chak em ringot mai ni moi khop mai helai zia hi lang turin lo ti lok te la ze come on ti hian tra ti hian lelum khan ti te hian te la ze dar thlang zong ti lang me o okay du tok podang kan trong tam lu tok lat khang vel te kha ni kan tilang ma sale zuai ni he tum em lo in ti hian han tum deuh thoda vive regular push up ang tiang vel ngen du push up ang tiang vel ngen du I'm not doing diamond. I'm good. diamond ti lo tu na ti ro le i bokhar ma nge Okay. in put kha in dal na I need to go a little bit. le kan nau te hian push up zanin tlai chu min chau le ma ya chu wang chu ren arwal in garan ti ve shim ma hey se pa kan falai hi in chu wa ma ni chu tui ve vak lawa mi tui lo chung ti ling chiam ni ka pe te chiam lawa chu wang chu ren kan pathum hian garan ti do na ni a tui ho mo Good one. vit te hian chia ra voi ang sa nga chia thei ka he lawa a thei za ka kan chol ze lang chan chu ke chu minute khana bo voi za chuang kan theya chu wang chu nen ama rol hen kan ti hrim hrim ama na chia ra a chol na tang kha nen kan chiap chun zom zel kan ti le zel don voi song ma ti kan tum don ne okay Oh. okay zero le Wait, that's 15. ai du za han mai kan chol zel don ne kan chin chia zel lang 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8 9 10 kan chol nge kan chol okay kan chol lang kan chol lang chan chen kan ti le wa a chan chu chin a kan sei to dar kar khat an ni phe ju ka hon ma cha kan lo ti to an ba ne kham to le tu ga aru alen ti han video te han ti lang du box ya pa record ro ti tlat box he I'm gonna go inside. ti le nge 11 mo 11? no 10 kan chiap to ha 11 na chang ti han ti chang Me. 11 ti chang le It's Zero, le. 1. 11 12 No! Again. cái thầy tao lâu đi No! cái thầy tao lâu không
đi So again. So we're at 12. Chua không. So happy. Anh tụi sao lạc lót đó là buổi Ok. lạc em. 3, 2, 1. 13. Okay. Mama, be quiet. Cần bang quay em. Yes. Bang quay em. one more Yes. Yes. Okay, no more Yes. rồi thịt lát. Anh thì cho cần bang quay không? À, chào gì đi. Vậy sống mất thì cần tu bên nha. Đi ra nó trong cần sấy xả đó rồi gì. Let's do it again. Đi ra nó trong khan mình Are we trong at đó. 13? We're at 13. Okay. Nắp tu à thì đòn nha cái gì à sẽ Oh, ra yeah. na. Lại cái hồng chị ấy. Có ta làm tan chua á. Ba phút sắp đàn thar cái khía. À làm tiếng ha lá. 14, 14 15, 16, 17. Biết thế không? my arm is so Có vội à. Okay. Vội tha đấy thì vội trở thành gì? 18, 19, 20. Cần bang em. Yes. Ok. Cần bang có thằng. À vội tha là trong cái này. Cần bang có thằng ô. À ni đó à. Vội sống à ruala à push up phim mà ha. Cần lo làm gì nha. 30, Asan su- 30. Ni khá là vội sang thấy chín. With it 10 time. No, I mean 100 time. Vội ra đây thì chín rồi. What? 100 tiếng ai push up ka. Ít tiếng ai rồi. Mà ni à bộ cái ruala thì ha vội ra thì ngay chín chín ba. It was right here. Hold on. Oh, well, cái chiang đồ mấy đâu, cái chiang đồ mấy. À thì rem khóc nè. Nên giờ ra trong cái lẩu thì to. time right now is it 9 No, cái tiếng gì chứ? Cái lẩu hồ ma trong khan lên nó thì to rồi. Ra ra lên chân. 5 Ra ra bên trong ngõ. Ra ra nè, cái khát đào rồi mình sống bao ngày cho anh ta. Ra cả chuồng fan lẩu thì to nè. Anh u nào vậy nên. À bằng khăn lẩu hạ to luôn tụi ba. Thu sắp từ khăn mình lẩu mặc box gì á. Yeah, right here, right here. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. À tí ra thế chín chỉ về thấp giờ này thì. Ok, anh bang có đâu đi cho nó. Oh! Bye! Thì khai nên cái rồi phát cảm miệng lâu, anh ấy nó địch chắc cái rồi thì là cái này, xong rồi thì tung hoa cái này, rồi này, lâu cháu này, anh thì thấy lâu lát, áo này trong cái thì thấy đón xa, anh ấy bỏ hết, ban hết, bọn rem to không mấy, anh ấy phải cho rít cho cái phal lâu lên rồi là, ok, anh ấy say, Yeah. congrats tới bỏ hết, anh ấy đàn địch tắc kinh, rồi thì là ngã thì mọi cái tung lem lâu này, anh chân chú. Trong hệ rim nó đâu xiêm nan thế cần mà tin hay cần chụp hàng bậy tour anh nhá thì hiện cần hú khỉ mấy mấy này Johnny, what is this? cho nên xa thế cần hema ni dàn dàn lẽ là mà thế hay sa hem nó tập lo mà mấy Johnny, hol ang lâu này you want to cut it out and hang it out? rồi show tour hiện tam lúc tôi hắn là rồi show chầu dễ lắm thì sen mấy chỉ bao lâu vậy lại khá mà xoay tour te show tour te nghe khá biết Pumpkin. tu gì vậy Jadi. chăm bè áo tập po he show tu răng à lúc tục anh ấy po he til chi mà ngà lúc tục à làm thế công phu làm thế po này se cái là tilang dễ lắm vẫn tan chân tóc phun mày rồi se bye bye lâu rồi lên bye lâu nó trong bye rồi hắn tìm rồi Bye bye. áo lâu thì sạc lắm Say thì bye sao bye. thì sao Say bye bye.
Okay.